Helai kan dinna hi Dawlai then hma deuh leilawn a ni a. Hma laiin PC sawrkar lai khan ramri chungchang thu hi kan sawi kan sawi thin a. Khawilai nge kan ram ri dik tak tih te, engtin nge kan ram kan lak let leh ang tih te kan sawi thin a. Khanglai hun khan Zoram mipui hian ramri chungchang thu hi an ngaihven hlei thei lo va. Tah hun a lo kal zel a hei, kum 30 a lo liam dawn ta a. Kan thalai kan MZP ten a Zorun kan sa ten han ti a, heng lai vel tang hian tunlai tak hian Zoram mipui hian ramri lam hi an ngaihtuah tan te pawn kan hria a. An bengkhawn tan viau hi kan hriat avangin he PC party hian ramri chungchang tho hi sawi chhuah leh thain kan hria a, tichuan Vawini helai kan lo kal a ni a. Tun hma leh Vawini thleng kan sawi thin Mizoram leh Assam Cachar ramri dik tak hi kum 1975 ah Kan pi leh pu te, Pu Suakpui Lal te leh Sap ho ina ramri an lo siam tawh a inremna sawi an tan a, tah chuan helai Dawlai bul hi kan ramri ah an ti nghet a, ramri lungphun pawh hi 46 dai an phun a. Pakhat chu helai Dawlai Leilawn bulah hian a awm thin a ni. Kha kha tunlai hian kan sawi chhuak thar leh ta a. 1975 ramri kha a la danglam chuang miah lo va. Kan ramri dik tak a ni tih hi vawiin hian kan puang nawn leh deuh a. Assam leh Mizoram inkar ramri hei hi a ni.